sang liam pui pui lo om me mu chiang theng em o sanga ku aran in check bar men lian hlom khop me ku lai ko sen ko ei ti hianin zalen te in nama tur la ya chuan ram le nam hum hal kan ti pia lama hianin nun cha hum hal poi mo zia kan sha thar angai hle me hei tuna po sang hum hal na mun kan thlenga muan nuama nunan ti hlim boka hei ti hianin akama hianin tu tam takhe anom thup mai ni chu zin mi te hian po ti hianin lim takin zalen takin hunan mang ve thina ke ni pon mu nuam kan ti a hei zalen taka an om chun hei mun nuam a sin hei tan tam ni to he ta te hi he tina tu om lo na huna chuan sanga te pon nuam an lo te hei mun nuam em hei an hlima an lam ani hi in hmu thei ang chu mo ta te hin oma anon chuak saw zalen na hmuna hi chuanin bi ruk te hi angai lo anuam an ti ve ni chu nun cha leng zong te hian a enkol tur a pathian min pek a enkol tur te hian kan lo ti chereu le mai thina heng laka hanin hum hal zo kila ti chereu tu ni ain hum hal tu ni ila kan mamole ei khop te chuman mai la poi lawa ei khop bak te boma tilava bom manga deng lava til dang manga deng lo kan ei khop te kan man hi chu poi reng lo ni ti hianin kan mu ang hian lim takin hunan manga mihring zawk po hian hmuhnam kan tia ti hian kan thlir ta reng mai ni hi ai ti hian mihring zawk po ti hian hmuhnam te takin kan thlir zawk ani chu chiang zawkin in hmu thei tur anga yang ti hian kute an lian hlom top ani chu maw he ta hian a rualin a rong kal dem a ku hello